zual sai lo i in ti tuai pe mizoram tuai ti pung tu le zak thei lo takaron chua tu ka ti lo thei lo che zak le la in ok lum de ro wow ui zuala sai lo mi lo ngai thei lo viao ni mai thei ma se i tu na ke no lum de te na tu ro sem hun kal tu thau thau te po ko vi la kan lo ma mo kan ti mai chan se po kan le nei lom tu ro in lam le ni kan la ki thei lom ni lo wa tu na ki no lum de chan sem hun kal tu min ti vexia tu wang chuan in chan skal nei te po ring ring ve a le im shin pui thi tura in ok lum ro thi ro in ti na ngania ui cái mình sinh hóa đời mày po cái lưu tiền tô bé hi in tilum ro thi ro hi cái tiếng ai lâu nị cho im sinh pui à mình ai lâu thế ro rồi là sai lâu kia su ba cho nên thì kan lâu thi tay lên rồi mình thì véo đó nên mình em nghe pui cái sợi lệ thế ro mình dâu lắm tuổi cái con tị phùng anh rèn rèn lâu cái tiếng mi dâu nó mà cái tiếng tuổi cái buông lúa à cái mà vàng mua cái mi dâu bà thì cái mà mi mua bù khi mi dâu nó mà cái ni mua tuổi cái con thì bung lẩu chứที่ตัวemไม่เห็นดูไม่ชุดตัวอีคุเวลดานาพอที่ตัวรังอ่ะเราอันเรลที่นี่ตัวคุเวลอะไรไอฮิจูโนคานียไม่เชื่ออังเซม transgender กันเตียงเจคานีกันเทวอินารินนมตัวอารอนเชลฟูไม่บอกเซนนุเตรอนเลมเบยเลียนชัฟูไม่บอกเสียไม่เชื่อมาดีตัวเตปออันนี้ตัวเฮลังส่วนตัวนักคอมเมนต์อดอนข้าไอเจลมาให้อัลไลฟ์นั่นนี่ก็เริงะเงี้ยนี่มุนดังมีจงเงี้ยนี่เรื่องรูน่าที่เสียเทียตรงกับมาเตปอคันเนี่ยที่รออินอกลุ่มได้รออันนี้ที่เอ็มก็จะดูปอนี่เสกันเมลมากันหัวเบอร์ปอนี่เสอารับทักเวเดวมาก็มีหัวเบอร์ปอที่เกี่ยที่ตัวเรียนก็ทิ้งงำระวังก็ไงตัวงำระวังอาศัยชัวจะสวยเราไงตัวไปก็ไงตัวงำเราเตียงเวลจุกันนี่ที่ตัวเอ็มชวนอารับทักเดวมานี่เนี่ยตัวที่ปุ่งตัวที่ห่วงเต้าตัวให้เตียงLGBTQ community รอนติเลียนตูจูโน่ฮีตั้มตะกินันปัวนี่อดีตนัดเจนปัวมังะฮีอามารอนติปุ่นนิโลวินอามาข้านี่กัดติปุงเหลวเตียกัดติปวงเหลวเตียอดีตคบไหมอดีตปุงเหลวมาเซห่วงเต้าตะกรอนอินลันตูระห้วยเซนนรอนเปตูจูอามาฮีนี่จูอินฟลูเอนเซอร์กันเตียงจีค่ะinfluencer na khop maya tinu bena te pon ning chu nasa takin annin an ron lar to sia follower an nga sia zui tuan nga sia khatiang ina du to kan han ti chuan in ti mu nam kan ni kan ti thin kha aron ti lo thei lo ani aron zui lo thei lo ani khatiang ro in thup ngar tilang chuak ngai lo kan christian na te kan sa khona te le kan community na lo dal ngat kha aron puak darta tuna chuan tam tak mu turon oma walau takin kan social media rang ate anin lan to mei chi ai pon an ron chelo to zo katin mei chi ten an lo tran em boka mei chi ten an support na sa hei rul ro zaw na kan ngai ne nge ni katia dik tak chuan ka support lo ni hetiang lam hi ka du lo em ka ho em big takin LGBTQ community an lo tuai ni pon an tuai ang khan om mai sera ni na ti dang lam kher ma ni na hai kher kher ka chu poi ka ti an tuai ni chuan an tuai ang khan pa lo deuh hlek an tong kam an hormone dik lo wang ka tianga en lo pa ta lo dewani chuan an tong kam tuai ang te po khan ti khan an ni nang ang khan om mai se pa ngai takin om thei ve ka ni tin tuna hianin hei hi aziak in ti tak scientific zonga ti de udu a ho chuanin soituran threwin karinga hemi comment lama te po hian an ron soile du mai theya chu arin dan sani ron ni le mai thei boka hei hian du wanga ni lowa an pian ma changa an nu pom chunga changa in siam dan dik lo ani to an ti ma se ke chu
kan pathian ring tu kan nia bible ring tu kan nia bible ina azia dan hian a hor yau maya mong ko hur tuai atilem lawa mong ko hur mani an pui kop ching zo khia ne pathian ina huat em chu a ho ema chu kan muwa bible apo chu wang chuan hei hi chu pathian hin anga dam thei lo an thil ti hen simani lo chuan tuai emo khatiang te chu hormone dik lo wang emo eng po ni se the ni a ma se an mani an pui kop te mani ni na thlak ang chi te hi chu empo ni sela juno soyang khan chan stepo ala nei ve theya ala in muchuak ve theya ma le ma po ala in be se ve ni ti hriat theya ti chuanin an soidu chu tun la hian hei an ron tam aron pung khop moya mi pa apo mai chia po mani an puite anon kop chewan community ron lian chewa ron thang chhona sa a hei hi kan du lo ani mi tam tak chuanin mase enga tinge hetianga an ron huang tau zela an ron tam zel an ti chuanin supporter an nga em ani zui tuan nga em ani tikhan chu no te po mai chana tila comment lama live comment lama ana tak takin an ti bol mai ani enga tinge social media la in lan zel an follow tlatalom du lo in ti chung si khan an en reng pe ya an follow reng pe ya chu chuanin ti lo thei lo in a siam ani an fui phur ani dik tak chuan mi tam zo ken lo du vele zel sia kan en du lo te kan soi sel te kan mu pe lo te kan thlir pe lo te hi chu thlir lo ila tin kan du lo zong ani pon vo en kher tum kha ngai lo follow lo mai la an nge an IG account te mo an Facebook account te mo ka wa thlir sak lo mai la chu kan support lo zialan ti na thaber ania an ma ani pon an ti reng pe ilawang zui tun nei lo na chuan tin tu laia kan chin thar tak a bik takin mizo mi patina kan chin thar tak tongkam na deuh mai mi ti el sen I si ke moti tur khopa kan ngai nat lo zong ani wange mo enge mo wanga tongkam na em mai in ti kan ching te hi a thaberem ti hi ganin ngai tu chena ngai adong song tu hian eng tin nge an donang eng tiang chi in nge ama na thawang abik takin an che in lo ka ti maya mi thiro ti te ine bluetooth ti te tongkam na tak tak khia tamani ke pon ka dong fo abik takin an che in lo ang chi deuh tho hi chu apoi ani manlai pi pu ten an che lo su mani chunga le du ngai an ti kha ala dik chho sel hian ka ria a mi thi tur han in ti te tin a tongkam che the ang ber han in ti te hi chu ati tu te hian an thluan lo pui fo hian a riat ani chu wangin hetianga hian kan film khur hi angai de ulo mo o kati tunai a hian hei kan in thla da khop mai kan tongkam kan du lo zong hlek enge mo hlek ani to chuanin na fe mai hian kan in ti to thina choi tong khanin hetiang ang chi po ju no te po kan ngai na lo kan du lo ni chuan en lo mai la kan en chuan kan promote nge ni kan lo va thir chuan nga chu tiang bokin kan soi thin mai chia live ho te po ka sarua ka live te po kan du lo ni chuan en lo mai la follow lo mai la kan follow a kan soi sel boka kan thir boka atipung lo thei lo ni tam takin an lo fui phur ve le zel box ya atipung zel ani kan du lo na he chu thlir lo nga mangu en lo nga mangu tongkam na tak an che in lo ang chi te he hian ati to pha don lo reng thil tul berani lo chuanin poimo bera chuan mizo kan nia kan man lai kan pi pu te po kan man lai pi pu te pa tak kan nia voicen tak kan ne min thla tu te kan thra theu ome chu tiang ani lai kara don lai he tiang tak moya kan mi pa te hanin ti lun lula na sata te tin mi pa kan thina salu tuk te kan kiam na salu tuk te eng te hi inen fia kan ngai na sa le chu na riata tin mi pa dik tak phei chuanin kan tongkam te phim khurila midang te ril ru hliam thei tu tur heti ang chi tongkam chuang tlai an chelo na tongkam ang chi phei chu in su mangu heng chu phei cheu ma nom to kani eng po se atop nan chuan mizo mi pa te ipa ram shamangu ipa thar le tengu an ti du ni en tinula lawangu pa takino mangu zual sai lo in ti tuai pe mi zoram tuai ti pung tu le zak thei lo takaron
ชัวตูกติเราเทเราเจจักเลลาอินออกลุมได้รอว้าวอุ้ยจัวละสายเรามีลงให้เทเราเวียวนี่ไม่เทอ้อมาเซอีตูนักเรียนอลุมได้เต็มอ่ะตัวเสมุนก็ตัวเท่าที่พอเขาเวลากันโลมาเมื่อกันที่มันสันสิพอกันเล่นไหนล้อมตัวอินลำเล็ดนี่กันละกี่เทล้อมนี่แหละวะตัวนักเรียนอลุมได้ตัวเสมุนก็ตัวมินติเวกเซียตัวบางตัวนี่สันสกัลเล่นไหนที่พวกนี้ริงเวียเละอิมชิงปุยที่ตัวละอินออกลุมรอดที่รออินตีน่างั้นเนี่ยอุ้ยก็มีสิ่งว่าเดิมไม่พอกระดิ่งรูตินตัวเบฮีอินทิลุมรอดที่รอให้ก็ทิ้งไงเราเนี่ยจ้ะอิมสิ่งปุยามีไงเราที่รอจัวละใส่เราเข็มสุบานจัวนินที่ขันเราที่ใต้เรื่องว่ามันที่เวียวตัวนี่มีเอ็งไงปุยก็สวยเลยที่รอนี่เราลำตัวไอ้ก็กระโดดตีปุ่งมันนี่แรงเราเอ็งก็ติงเอ็ดมีโซ่ระบาดกันติงเอ็ดตัวใครมีปวงรวยอ่ะกี่มาฟังมั้งกันมีโซ่อีปาที่กี่มามีหมวปูฟิกีมีโซ่ระบาดกันนี่หมวตัวก็กระโดดตีปุ่งเราเจ้าที่ตัวเอ็มไม่ดูไม่สุดรอนที่รออีกเขาเวลดานาพอที่ตัวรังอ่ะร้อนเร็วที่นี่จ้าเขาเวลาเย